tu na hian hring lang tlang ah kan kala ti chuan apa khoya mo ri dil e so ri dil so lai so ri dil kan zu mang ri dil ani a hring lang tlang chu aum zia chu kan zir thin dan anga ka sia dana chuanin mi kha an han thia an han borala khata khan an tharau khan i hring lang tlang hi hong ro bete hring lang tlang atang hian an chung te khovela la om te kha mihring kha hring lang tlang atang khan an zuk thlir thila ni ti chuan an zuk thira chuan ri dil khwan an tharau khathana zo pheize la ti khan chuan pial ralan kai thin an ti ni chu tiang deuh chuan ka sia dan chu dikang tero apa tiang chu ni chuan ka sia ri dil hi akong achia deuh awangin kan vatlo talo khani ama ro chu he rem chang takin champhai lo min tha tu tur pui khan hring lang tlang in kal duim na ti hlau meya chuan gate ten lo siama apa khanin gate khan fees ava pea mual ko yami aniang anin detail aniang motor pakhata cheng zan la a chuan mishinga khan cheng somni an la ve bokani mual ko itana in hlo na rim chang takani khu tlai khu ri dil mizo tena lui hing thang tak kan nei vele man lai pi le putena an lo ngai dan an tharau mi an the in hring lang tlang an kala hring mi an chung te an zuk thira ti chuan pia ri dil an tlo a ri dil atangin pial ral kai chen ni kan kal kwa lang khi ta kan fa te chu khi te an lo che nuam phat mai he VCP fa thin fel mema VCP pumhak te ania pumhak te a tile kanpu revenue wa kanpu GIS kanpu thin pumoi te an lo la in hlai hle meya kan han ka omwan pe le VCP ni mina chiao lan the na kan en na an ti na han an han sei chhuak hlau meya VCP fa te ki anung zo ka kal ki boipui ania boipui a khian nupui aneya an fa kha thathum velania chan pui a khia uzo khianin note nimin pa po chu mo te hi VCP ina an thleng boka chan chu anu khi boipui le pui no khe ralte lo ni ve a kan pa te hi ralte colony an ni a chu apa nupui nei tu kha arsilal hir kha anupui kharalte thole ni wang khan chi ya po ange hey chi khat kha an pazon nuzon angvela han man thin kham ho chu VC ina khanin hachim shima mo te kha ti chuan pui khian fa pani ne te zo kha kar ni vela lo nia nimin te han kan han poma dom ema nuam kan ti ni hring lang tlang kan kala ni to na hian thalak pa ngai kan la to ang